min ngai thla tu te chibai ule tunchuma chuan Arabian Nights kan ngai thla anga alet ling tu hi PL lian dinga ani tunchuma kan ngai thlak tur hi episode somriat le pariat na ania episode masalama khan lalfanule mithiang hlim zirlai tlangwal pakhat in nei thute ni engemaw zat alom na roi an che thute kan ngai thla a khata khan kan ti to pani kha zan khat chu Cairol al Mohammed a chuan a khon bol hena tite khai in cheidang lamin ko thlera kalila mi kho sakdan hi en ti ang mi chen khat hi in nei roi ei tur pu in an local ve lo da ange atia ani chuan ole atia ti chuan an pani chuan Persian sa khongai sakmi angin an in thuama an wak chuak ta a khopui ko thler zaw lai te chu fangin alun lai dewa chuan darkar khat te an dinga ko thler mong ping te an zo a in pakhat an va thlen chuan a chunga mi an lo oma chung mi te chu an lo ti tia pakhat chuan kan lalpa ti dan hi a thawak lo ani a fanu in nei ruaya che dan hi meri theitan telvena arem chang lo hetia ti ai chuan meri theile chuan cham hna hian athil nei hi semsela a thazo kang atia lalpa in chu thua hriat chuan a khon bol hna heta hian i lu tang khai atia khon bol chuan idu ang chuan kan ti ang chu atia ti chuan lalpa chu kongkhar lampan chuan a kala akika mi pakhat hi alo chuaka tunge ni atia lalpa chuan mi khwal kan nia atia chunglama mi chuan mi khwal te chu kan lo lo ma cheu atia kongka chu a honga in chunga chuan an luta thutna pindana chuan mi pathum hi an lo oma pakhat chu ake abaya pakhat chu azanga kula pakhat le chu akare asoya lalpa chuan inga tingi lal ina kal lova heta hian in thutle ti ina zota anni chuan kan chhowang ani ber mai antia lalpa chuan a khon bol hena chuan heng mi pathum hi roi che zo a ron shruaite engti ti a chobi griaw nge anni ka shedu e atia lalpa chuan an hena enga tinge ni hete za thilal pa chuan roya che a in ei ve lo le atia anni chuan o nang mi thiang hlim ke ni zong ram tui le lo wakvel zung zung thei lo kan ni a kan chana che khop mai lalpa hian ei tur min ron thon sela chu lom takin kan ei mayang antia lalpa chuan engtin nge heta hian in omti lalpa chuan a hriat theiang atia anni chuan nangni sa khopui thiam te chu khoya pu in kalin in lut tlang zung zung theya lalpa hna chuan vakalla kan chanchin hi shilla ala zara ani chuan min khongai mai theya sin antia lalpa chuan in pathum hian heti hian in thuchot mai emni ti ina zot le a anni chuan ni e a chuna emo zana emo kanin kalsan reng reng lo antia lalpa le khon bol chu an thowa tangka tlem te an hnu che a an kal le ta a zan lai vela chuan lalpa le khon bol chuan mun pakhat an va thlenga chuta chuan nula pathum hian an nu nen la an lo kaya thil an lo ei boka engemaw ti zong tak hian du omna riau an nei hrang veka chung hmeichhia te chuan hla an sa a an nuya an ti boka lalpa chuan khon bol hna chuan heng hmeichhe ho omna a hian lu ve ka du tlatani atia khon bol chuan engi kan vati ang an om hian omang miang atia lalpa i ro chuan lu nge ka du ani ati tlata khon bol chuan ani le mole atia kongkhar chu awakika meichhe ho chuan tunge tun angzan ria kongkhar ron kik antia khon bol chuan puithiam pahni kan nia mikhwal kan ni e atia meichhia te chuan kan nu hovin meichhia hlir kan oma hanlu tir tur cheu mi pan omlo kal ula lalpa roi thena a vatel ula alo mi khwal mayang cheu antia khon bol chuan ramdang mi kan nia lal in kal kongpo kan shilova sipai ho tu in tunang zan ria min mu chuan min man mayang ti kan hlawani jingkhowar thlenga omna tur min ngai to asak ula jingkhwa alo war chuan kan kal le mayang fim khur tak le za takin kan omange atia nu berin chu thua hria chuan a khongaya a fanu pakhat chu kongka hong turin atira nula chuan aron honga lalpa le khon bol chu an luta chibai te bukin anin koma lalpa chuan chu meiche unaw za chu a ena mel tha ti in an du omzia chu makatia aril ru in engti ti a
kopui nei lova hetia omnge mo anni le atia an hnena chuan engtiti a pasal nei lova hetia nula mel tha te omnge inni le mi padang la chu in omsi lova atia anau pang ber chuan o nang mi thiang hlim chutiang thu chu soi su la engma min zot su kan omdan le kan thil ton himak takani tong tam lo la nang hi lalpa ni in I thian pa hi khon bol chu ni ula kan chanchin in hriat chuan min khongai nge yang atia lalpa chuan khon bol lam a hoya tiro kan kalna lam turi pan ti ang ma se he mun hi chin chia la kong khara chin chia na siam ang che atia an pahni chuan an thova an kaldon chuan khon bol chuan kongka a chuan chin chia na asiama lal in lam an panta a unaw zinga anau pang ber chuan anu hnena chuan nichinami te kha lal le khon bol an lo nim mayanga kan kong khara hian chin chia na te siamin chhun lama an ron zong chuak le mayang atia anu chuan engtin nge chutiang chu an ni irin ri nguta atia afanu chuan an tong dan le an thumin zo dana tang khan atia kong khar chu ava ena chin chia na chu amuta a an in ding le veya chuan in dang som panga zet a oma nula chuan khon bol chin chia na ang chuan in om zong zong kong khar chu a chin chia ta veka jingkhwa alo war chuan lalpa chuan khon bol hena chuan kalla I chin chia na chu va en le te atia khon bol chu avakala ma se kong khar zong zong chu a chin chia na ang chuan aloin chin chia veka a khoi ber nge a she thei talawa chu thu chu lalpa hena chuan ava shil le a lalpa chuan heng me che ho hian chanchin mak tak an nei nge yang ma se in nei roi te hi han the zo te ila mi cho tak tak pathum chanchin kha kan ngai venanga chuta me che ho chanchin hi kan ngai ven le don nia atia roi che hun ni som thumaral chuan lalpa chuan aram chunga rambung optu sang sang tele milian te chu choi moina korfual a pe chewa anti turlama anni po an kal le ta a chumin nu chuan mi cho nia in soi pathum te chu lalpa chona ko tir ta a anni la chuan engtiti alalpa chuan ko ni angmo ti an ngai to chewa lalpa kyang an lo thlen chuan a thut tira an thut fel nu chuan an hena in pian sol na chan hi ka shedu a in cho ti nem nge na hi ka du bokani atia chutia azo chu jangkul ber chu ania jangkula chuan lalpa karil ruwa angin ka chan chemin rem ti sakro atia lalpa chuan engma hlau lovin han soite atia jangkula chuan tu in nge kan chanchin hi shil cheu atia lalpa chuan puithiam wak vel chumi khami zana local te khan min shilani atia jangkula chuan chutia shia ta piang soi chon ching puithiam wak vel zong zong chu ala chuan ti hlum vek ro se an tingut maya lalpa chuan nui chungin khonbol hna chuan engtin ma ingai hodu lo mai te ang chu ai chuan nui mai zok te ang atia jangkula chuan a soita a zirtir tu jangkula thon thu olalpa tunma chuan zirtir tu ka ni thina ka chanchin hi mak tak mai ani skula naupang ka zirtir thina ka zerlai te chu somrukle somsari inkar vel lai an niang naupang te chu chiar ka zirtira fel takin ka thununa midang te za dan te ka shila hun in thlak le thil dang lam te po ka ngai to ave te chiam lo naupang ho chu kan khwa khir ne khopa ka ha chiaw chang po in an le khaziak na te da in kutkuang ko in an dinga ho tu pa ala chuan ichunga za ngai ro se anti zat zata kein ala chuan nang ni le ke hi min ngai dam ro se kalo ti ve boka chutianga ti lo nau pang chu na tok takin ka vozela ni khat chu hoi khothong turin khopui thlafe ma kalmindila ke chuan ka phalsaka wangin an poisa nei ang te chu chhun leinan an tho khoma ti chuan da ya kan chhuaka luite kam nuam taka kanin ti hlima chu nu hera lo ni chuan ho kan tumta a an thuam hno de chu sabeng tung chunga an hlanga kong chan ve zet kan kal hnu chuan an vain an dinga ka hnena chuan kan lalpa kan tuya halin kan chaw to lutuka kan kal thei to lo tui kan in zet lo chuan kan thi vekang an tia chulai hnaya chuan tui chhun chhuwa a oma ma se a thukin a thal chhuana tur engma kan nei hau silawa kan nei chhun chu ei siam na man ruwa bel le thleng ti vel chau chu ania an hnena chuan naute u hrizen nei emo thil ton na na hrizen mang emo in om chuan han la te u katia an ron la a
thei to pin ka phiar fi pa an hne na chuan ka zaka min han hling ro ule ka tia ka shil ang chuan ka zaka chuan min hlinga bel ka kinga tui chhun chu a chuan min thlak thata a tui omna ka zuthlen chuan ka zaka an hlin na chu ka phela bel ringa chuan ka hlinga tui ka thal khata naupang ho chu khai chuak turin ka tia bel chu an khai chowa tui chu an ina chu tiang chuan bel chu voili lai ka thal khata kan du tok kan in to an ron tia chuta ka chuk lama ka ti dan ang bokin ka zak hnuaya chuan ka in sheng le a min pot chuak tura shil nan shui chu ka pot chea an ni chuan min pot chuak le a ka chuak fel chep ti chuan ka ha chiao a chuak ta thuta na deuh main ka ha chiao ta a chu vele chuan an ni chuan an von lai thla in an oma an kutan da a kan lalpa ala chuan I chunga za ngai ro se an tia chutia an thla ta ka chuan tui chhun chhuwa thup taka chuan ka tla a ka zang ru ka sotlia ka kana tilutuk chu na satakin ka che chiama an ni chuan min tan pui tumin thei to pan chua kongami kalvelin an thom chu an lo shia a min hnuk chua ka sabeng tung chunga min chuan tira min ho puya damdoi te an ron la a hetiang hian ka lo omta ani olal ro pui chutiang chu ka chanchin chu ani keima ti swal wang ani ber maya alowaluak chuaka minza turin no pang ho chu ka zirtira chuti ni lo se andom lai kha an thla lowanga hetiangin ka om hek lowanga ka jang ru po atliak hek lowang ti ina soya alpa chuan ho tu pa isoi di khop mai ifin lo wangin heng thil hi ichunga athleng ta ani chia hile atia lalpa chuan anzinga pakhat kare soi nena chuan nangkha engwanga ikare soi nge ani le atia ani chuan lalpa ka chhowang ani ti in a chanchin chu a soita a zirtir tu kare soi thon thu olal ro pui kepo zirtir tu ve bok kania ka zirtir te chu naupang somriat vel anni a naupang telaka chuan ka fet khop maya zinga tanga tlai thleng hian ka thut chil tlata nitlak ma in ka ban pui ngai lova ma se olalpa ishiat angin mi panau pangte hi zong an shiat na atlem khopa kholai le kom karvela in khel le om khom ngot hi an ngai to china keila ka fet tol tola atopa chuan anzinga upaber ho chuan min bum dan an ngai to ta a atuka chuan ani chuan nau pang zong zong chu kan ho tu pa I mai chu ava engna save tia chibai min buk nuwa chau school chunga lut turin ashil hloma nau pang local ma sabir chu an ho tu pa nge mai chu ania an rod dan ang thlap chuan a ron tia ke chuan kalo hawa ka kaltira adanga local le a ama ami ang bok chuan a ron tia a pathum na po chuti bok chu ania palina po chuti bok chuan nau pang som zet mai chuan chu thu hlir mai chu an ron soi in dot ta zut maya karil ruin a engtiti chu ni mo ka shiat lo hlanin engemo fel lo a omaniang katia ka hoa ka mei ho zinga ka muwa chutia ka mutlan chuan an ho tu pa chuan no pangdang hne na tang chuan poisa alo khona engemo zata khon chua ka hne na chuan lo kalin ho tu pa hei hi in en kol nan lo mangve te aron tia karil ru in mai chuan hetianga poisa in pek po awan himo katia kala a hne na chuan vakalla no pang ho hne na chuan cholani ti vapuang ro katia ti chuan anni chu anbanga school twal zola chuan anin fiam zuita a atuka chuan poisa danga khon le a ka hne na chuan ho tu pa hei hi in en kol nan lo mangta che aron tile a chutiang chuan ni som chung zet maya ti zia poisa aron keng zia boka avoi som na a chuan alo kal lai takin artui chhum sa kalau kinga ei mai kalau tum meka ma se a mel ka mu chuan karil ru in ka artui eila ya mu chuan poisa min pedu to lowang ka tia ti chuan artui chu ka a ka no taringot maya nau pangte ho tu chuan ka hne na chuan kalalpa ibiang kha avung ani kha atia ke chuan apor ve mai ani hi ka tia ani chuan min man beta chemte a phora kabiang chu azai cheta artui chu azai chuak tanal maya kalalpa hei wang hi ani hi tuna chuan ka kher chuak ta atia chu wang chuan a lom ka hmui hi alo soi tak atia khati taka du am ni lovila artui kha ka mom lowanga engtin nge hetia ka omte lulang no pang ho po kha tlai thim thlenga skula thut pui lovin chonu hera te chuan ban tirila hetiang hi kani hau lo bokang ka chhowangin khati khan ka tia ma se ka chanto ka khorel aniange ti ina soya lalpa chuan khon bol lama hoya
zirtir tu reng chu an chode uvek ti na ani ber om hi mo atia khonbol chuan zirtir tu hi chuan thil mu thiam na le chumia zira om dan chu an tla cham chawk ani thushe tuwa po mantlak an ni hleinem naupang thu soite hi adik le dik lo po thulovin an oi vek mai asin khovel lo la om tura chuan lom man tam tak mutlak mo an ni le atia lalpa chuan ke bai ne na chuan nang enge I chanchin vele ti ina zota ani chuan a soita a zirtir tu ke bai thon thu olalpa ka chanchin hi kan soima nanga maktak mai ani kapa hi zirtir tu ni thina engkim ti thein aza ngaina hnuaya alak ta khan kapa hniak nungzuin skula naupang te chu chhiar ka zirtir thina skul pindan chunglama chuan zongdai kala hung pindan pakhata oma chuta chuan thingphel a inkil beta chu thingphel chu ka en thina ni khat chu karil ru in he zongdai kal phena hian kapa khan athi ma in poisa emo lekha poimo emo ada nge yanga ke hian ka hmu lo wangin ka chhor tangkai lo mai ani ang ka tia ti chuan ka thowa leilon kala a kalona thingphel chu ka chiat ta a chuta chuan mute hian bu lo chepa min han mu vele chuan kalampanina ron thlok thuta ka maya aron tuma ke hlau hlop chu ka euzoka leilona changchuan ka let thla a ka khubru ka so ke ta a min zon ho a damdoi te min hnoya ma se heti hi kaloni ta ani olalpa ka du am wang le ka chowa wangin chu tiang chuan kalo omta ani du am chu thil hlok lo mai ani a nei kholna ani lova chu wangin du am su ti thu kha alo thleng dik ani mai chu tiang chu ka chanchin ani ti ina soya lalpa chuan an hnena thil pek thatak taka pe a akal san le ta a lalpa chuan a khonbol hnena chuan khaile nula pathum le annu kha hanzong chuakla kahma aron shroyang che nge inchei dang lamin an chanchin kan wangai thladon chanchin maktak an nei nge yang chuti ni lo se engtin nge an kongkhar kan chin chia ti sia a midang kongkhar chin chia vena chang an sia tang an fin dan khamak takania ma se an omdan chu kan la shema yang chu atia ti chuan khonbol chu achhuwa ka a in thuam na athla ka a omdan na tidang lama ma se chunglai vela in chu chinchia na thumun vekin alowin chinchia mi te hna chanchina zot kwala ma se tu ma in engma anshil theilawa hlo chamin lalpa hnen lama chuan a kir le ta a lalpa hnen awa thlen chuan lalpa chuan eng chanchin nge iron hon ti in alo zota khonbol chuan olalpa an omna chu ka zong chuak zo lova ma se ati dan ture ro karon ngai to chuak ani atia lalpa chuan engtin mo atia khonbol chuan tlang au tirla tlang au chu khopui chunga hian au sela tupo zanria ei khama khonwar chi reng chu anlu tan zelani ang ti in au tir ro atia lalpa chuan atha ang atia ti chuan lalpa chuan chu tiang chuan tlang au au tira tlang au chu khopuya chona kalkwala kan lalpa pathian chhia hlo te enkol tu le hausakna lalpa mingin zanlam tongtaina manzo nuwa khonwar chia piang chu anke pha hnuaya anlu da anianga anbung ro lak sak anni in an mei chia te chu tan ina da anni ang atia tlang au chu tiang chon ni leng ina awa atuka a au le a atuk tuk le a po a awa mi zong in an shiat kim vek malo chu a au ta zela lalpa chuan do thei takin ni thum chung anga ka anilina zana chuan a khonbol nen chuan inchei dang lamin mi in sang en lor tur chuan an chuaka nula pathum omna zon an vathlen chuan khonwar eng amta a khonbol nena chuan solaya so khonwar ome atia an vakal hnai chuan an chin chhia to in kha ani ti an sia a kongkhar an vakik ta a nula zinga naupang ber chuan tunge ni alo tia an ni chuan mikhwal zinwa kanya antia nula chuan engti ziangi tunang hun khotlaya in local atia anni chuan khwalbu ka kan oma kong kan bawa wangin sipai hotu in min manang ti kan hlawani min khongai thei chuan in ina hian khwa kan ngak war mayange ti chuan wana lom man I mudon nia antia annu chuan kongka chuwa hon sakta che u atia nula naupang ber chuan aron hon saka anluta a nu berle afa te chuan za thiam takin an lo loma an thuttira eitur te an pea lalpa le khonbol chu an lom hlia lalpa chuan nula te u lalpa in khonwar chhit lo tur ati kha
nang ni ti lo midang zong zong chuan an zom veka nang ni ero chuan hei in zom ve lo ni hi atia nula naupang ber chuan nang ni zinwak mi te u lalpa thupe khian omzia anei chawin zom tura lom tuntuma athupe khi chu zom chi ani hleinem dan thiang hlim chuan siam tu laka bo chiat na tura chuan thil siam thu engma oi lo tur atia sin lalpa chuan dan thiang hlim kalin setna thil ti ni om tak atimia wani keini unau pathum le kanu hi kanwain pali kan nia zana khonwar enga kan thu a la hlum buk chan ve hi kan ta a zinga kan nu hian dor puya shal turin akinga athil shalna man chuan buk chan vedang zan lama ta le tur le kan ei tur aron leize ani atia lalpa chuan a khon bol nena chuan hei ami chan na hi makkati zong takani angai tuana chok buai thei tur le a chan theilo tur thil han soite atia khon bol chuan lalpa zinwak mi in thuamin kanin thuama an mi khwal kan nia engtin nge an ma ni in chung khura zo na khir khan tak tak kan zo theyang atia lalpa chuan engemo i zo anga yani ati thlata khonbol chuan nula hnena chuan nula du om lalpa thupek chu khwale tuidangin an zom tur ani ang bukin nangni pu inin zom ve tur ani atia nula chuan adik kan lalpa ani alom ma se engtin nge kan por le kan cham asiat to si ang atia khonbol chuan ani le ama ading turin kota cheusela athupek in oilo thuwa hian enge soitur in leyang atia nula chuan lalpa nena chuan dan thiang hlim i kalani katimayang atia khonbol chuan ani le zona sang sang zo ta cheu mai chesela I chang zelangem atia nula chuan changi le atia chuta zong khonbol chuan lalpa lam ahoya dan thiang hlim le chia le tha shiat na lam thu chu kalsanin zailama thiam le thiam lo izot te thungang atia lalpa chuan an zot ta nge ya nula chuan engtin nge ke zai pian na kong pui hian ka thiam lowang ati tamaya lalpa chuan ala mingin nula iremti chuan ihla pakhat chumin lo ngai thlak tirte atia nula chu athova akal bo luka reilo te ya lo kier le in chingchang aron kenga amal chunga choin nal de umaina her dika azaita a lalpa in nula zai ria sha chuan ril ru alwa a khon bol hena chuan kan nula hla thu atang chuan ke hi lalkania nang hi khonbol ini ti ashia ti alang tlat mai atia nula lam chu hoin izai moin I hla thu chu angai thlaka nuam hle mai atia nula chu azai le ta a hla atang chuan nula chuan ama chu ashia ni ti lalpa chuan a she chiang le zolta a nula chuan jing kho en don thlengin a ching tang chu apera aper zo chuan ei tur tlem te aron choi luta anni chuan tlem te an eya nula chuan an hena zan ina zan ria e ma in lo leng le nge yang cheu atia anni pahni chu an chuaka chuti taka mel tha chuti taka lal thupek poisa lo si chu makanti a khonbol hena chuan lalpa chuan khanula kha kangai zong deuh tlat mai atia lal inan wathlenga chumini chu alo rala zan khwa alo thimdon chuan nula umna lamakal turin lalpa chu a in peile ta thliam maya nitlak nu darkar chanvea chuan lalpa le khonbol chu nula chen na hmun lamakal turin anin peifela rangka chak enge mozat an kenga ama zana an kalna nula in lam chu an pana kong khar chu an vakika nula nau pang ber chuan aron honga chibaite anin bung nu chuan nangni zinwak mi te u kan lo loma che u ti in alo dong songa ma se chutia ati pa chuan ngun takina ena aril ru in hengmi te hi anin lantir ang hi anni hau lawang ka she swal hle ani lo chuan hei hilal pa ania abulami hi a khon bol ani nge yang an umdana hian million le miro puyan ni ti ashiat tlatani atia nula chuan an inleng te chu a thuttira an ma a zanre a chopa kutsil na tur no tung le chotol a chopa coffee in turpo a chop boka zan tong trai hunalo thlen chuan an thova anin ti thiang hlema an tong trai zo chuan lalpa chuan a poisa ipa phora nula no pang ber hna chuan apea hei hilo mang ve ro u atia nula chuan za takin dinner sang ni omna poisa ip chu ala a za takin tong tam lovina dinga arukina laizon tele anu chu hei hilalpa ania kha kha a khon bol ani ti in zaizirina shila nula nule laizon te chu an lo thova lalpa le khonbol chu chibai an ron buka lalpa chuan khonbol hena chuan
heng mi te hian kan ni na an hre chuak ta nge yani ati a nula hne na ero chuan nula ke ni chu zin wak mi mai kan nia ma se lalpa ma ading ang mai in kan ma a indinga hetianga ti lo tur hian ka nge na che ati thunga ma se nula chuan olal rok pui nang hilalpa inia hi i khon bol ani ati a lalpa chuan inga tinge chu tiang chu nia irin atia nula chuan I omdan za takle thunei mel tak atang hiang ka shiani lalte chu tiang chu an nia thup thei ani hleinem atia lalpa chuan isoidike he hmuna hian engtin nge nang ma ni veng him tu mi patel lova in om thei atia nula chuan olalpa kan chan chin hi mak tak mai ania aziak thiamin ziak se chu film khur thiam te tan chuan film khur phana turani atia an chan chin chu asoita a nula pathum le annu thon thu kele kalai zon tele kanu hi he khopuya piang hi kan nilawa irak khopui pakhata kapa chulal ani thina sipai le veng tu te khonbol le mitil re tenen a om thina kanu chu a hun lai chuan mel thaming thang ani kele kalai zon te hi nausen buchip mai kan lani lain kan pa chu khopui pona ram chuakin akala athang bo chunga a ai o turin a khonbol a ruata a khwale tuite chunga thattaka rolo rel turin acha a lal thut thlenga a thut tira chuti hunlai chu kholum lai ania kanu chu thli film dong turin in chungzola a chowa chuti lai tak chuan remruat ang zelin khonbol chu a in chung bathlara dar thlang kingin alo chhuaka adar thlanga tang chuan kanu chu awa muwa angai zong tangala azol tling von natta a khumbet ta hiala ama enkol tu nu chuan amara deka natna engma amulova a hnena chuan natna engma ineilo reilo te a I thale mayang atia khonbol chuan thuruk I wong theyangim atia ani chuan theyang atia kanuwa ngai zon thu chu a shil taveka a enkol tu nu chuan chu zong thilbuai thlak engma a umlo chu ama nena inin mudan tur chu rem karwat mayang atia khonbol chuan in thuamna thaber bera phora heng hi kingin vakal tala khonbol chuan ngai entirnan che heng hi ape che a ama iwa panemo inena local emo adu ani e iwati don nia atia a enkol tu nu chuan ole atia te chuan kanu hnena chuan vakala Peter chuan kanu chu chibaya buka in cheina chu aphora kanu chu alo thowa Peter thilfun chu aphela achunga chuan in cheina thuam hnuman to ber le thi te lunglu te alo oma Peter hnena chuan heng hi chu in cheina atana man chi ani hi atia Peter chuan kapi heng hi ichhia lo khonbol chuan amangai wang che a aron pek che ani hi nang nena inkom hi athil chak berania ama in lama emo ichen na hmuna emo inkom rem ti chuan alom hle yang atia kanu in chu thu hria chuan athowa ngun na ma phoya Peter chu angonga achok moka achhia lo nula te chu mirwang la son tur chuan atia athuang chuan an ti a thisen chuak te chu an shufaya khonbol chuan Peter lo kirle hun chu angak ringa ma se alo kirle theitalova atuka chuan chhia lo nula pakhat avatir le a kanu chuan amitil re te alo man tira an rek hluma arwang po ama mian paina hmuna bok chuan an paile a aril ru in kanu chuan khonbol hian aril rudik lo hi alaban san mayang chumo atia a omdan chu asoi chuak du haulova ni tin mai hian khonbol chuan chhia lo nula atir ze a kanula chuna lo ti hlum ngau zela chuti chungpu in kanu chuan athuruk chu apuang du haulova kapa chuan engma a shevelova kanu chuan aril ru in khonbol hian akong diklo zo hi alaban san mayang chu atirenga kaparam chuak chu alo hoa a upale ram hwal te ako khoma chungzinga chuan khonbol po chu atelvea chuta tanga kum enge mozat nuwa chuan kapa chuan meka munthiang hlimlam panjai arel ta a ati dan pa nga in kapa chuan athang bo hlana a ailo o tur chuan khonbol chu arwata khonbol chuan aril ru in tuna zong lalpa nu pui ka tom pui theidon ta atia te chuan lalpa chu munthiang hlimlama chuna kalta a keini ho zong chu khonbol kuta min nu chhe a ni somvel athang to anga lataka thleng to ang ti chuan khonbol hena tang chuan mitil re alo kala kanu chu chi bairon bukin ala mingin kapi
kalalpa khonbol hi khongai te nangma nga in aril ruwa buai zowa soisak shrep ang mai na tuarani chuwangin i khongai na in ashisel na hi pelet le te atia chu thu asia chon kanu chuan amitil re te chu mitil re man tur chuan atia ro rel na chhuat zola chuan ti hlum turin thu a pe a ma se a chan le wang engma a soidu lova a thu ang chuan an tia rambung optu ten chutia miruang an hmuta ka chuan khonbol chu an shila lalpa omlo hlanin hetiang thil ten om hi engtiti alo thling ta nge an tia khonbol chuan engtin nge ka ti ang atia anni chuan lal ina mitil re ten amitil re an tha thu chu an soya khonbol chuan an hnena chuan lalpa lo kir le phuna he thil hi a shetua in changdon nia atia chuta china chuan khonbolin kanuwa ngai zon na chu are zo ta veka kanu po engthuma soilovin angoi renga chutiang chuan huna in herzela kapa lo kir le hun chu a hnai ta a khonbol chuan a thil ti ten om taka wangin lalpa chuan ati hlumang ti a hlauta a ti dan tur ngai to in lalpa hnena chuan lekha a thona chibai kabuk che a inupui hian I omlo hlan khan chet swal puya voinga zet min soma ma se I omlo hlana I ai o turamin da angin ka phat sandu lo che ani ti thu ka shile atia thudang po aziak chewa lekha chu charin tirchhia aken tira lalpa in thlenna turani riat zet ala nei lain tirchhia chuan lekha chu avapeya lalpa chuan lekha chu a phela an chiara a umzia hria chuan a hmel alo dang lama ameng tal top topa puan in chia ta chhuak ngal tur thu a pe a ngor takin an lo hoa an omna hmuna changa khopui thlen ma chuan tumhni chau an chola a kai zaweng pahni akova khopui lu mani khat kala kanule keini unaw thum churon hruai chhuak ka min that turin thu a pe a min tha tum chuan min hruai chhuaka rampalei lenga min kalpuya kanula chuan engi an ti tuma hre hau silova an hmun ruat an lo thlen chuan tunma po a thil pek nena alo do sak photo lal kai zaweng te chuan ala mingin kan ti hlum thei hlul lawani e an ti ta a thil omdan chu kanu shilin khonbol le khazia te chu an shila kanu chuan do ta soyani chu thil omdan chu chutiang khatiang chu ani ati a thil omdan zong zong chu zep nei hau lovina soita a chumi te chuan isoidike antia satharan mana anthata athisen chu tui thol palia an thun khata asa chu an chhum mina keini chumin eitira min kalsana a enkol tura da apiang hlamchhe alova enkol tu kuta chuan kan da angche antia na nem le kamra ringin kan khosa a ro tui chambang te kan ina khopui le mishing chen na mun mu hau lovin kan kala kan lo chhuwa tak nu chuan mo la ro pui tlang pang nim na le luite tui film tak tak omna mun kan va multa hlova chuta chuan ni som chung kan oma kan kiang loka chuan jin mi te anron in kula kan bi ruk thlata wangin min mu thei lova kan lo chhuwa tak nu chuan mo olal ro pui tlang pang nim na le luite tui film tak tak omna mun kan muta hlova chuta chuan ni som chung kan oma kan kiang loka chuan jin mi te anron in kula kan bi ruk thlata wangin min mu thei lova an hnena chuan ka kala mitil re hnena changin chuta changa ni hni kala chuan khopui pakhat a omti ka vasia a kanu ka shel chuan alom em ema jingkhwa alo war chuan jin mi te chu an kal sona keini pali chu kan thowa muang changin kan kala ninga zet kan kal nu chuan kan ma chuan khopui alo langa hemi hmun thleng thei tura min hruai tu lal pa chu fakin omro se kan ti a nitlak thlengin kan kala khopui chunga chuan kan luta khopui hausa takani ti kan sheta a chutiang chu kan omdan ani a kan pa lalpa ero kha chu mun thiang hlimatlo ho chu ram optu te le khopui ho tu te chuan an lo muaka him taka alo ho le chu an lo loma khonbol po chu alo lang veya lalpa chuan khonbol chu a ko falta a khonbol nena an om fal tak nu chuan lalpa chuan o nang khonbol kanupui le nanga inkara hian enge om ti ina zota khonbol chuan olal ro pui voi khat chau po ni lo voi nga te meu minron kova ma se ka kal du lova athil tum chalo tak chu aban san be se in chhia hlo aron tirapiang kalau ti hlum zela ma se asim du chuang si lova kamang angin thil omzia karon shia tir tamai che ani ati a lalpa chuan reilo te alu akuna alo dak chuak le a akai zaweng pahni anupui le fa te pathum that tura atir te chu akova anen an lo thlen chuan ka thupe kha in hlen chhuakem ti ina zota
an ni chuan ti tura min shil kha kan ti an tia thisena khat tui thol pali chu an entira heng hi an thisen chu ani e mi pakhat thisen chu tui thol pakhata kan thun sang zel an tia lalpa chuan akutina khoya anupui ne na anin mangai thin zia le anin ngai na thin zia angai to a chuak takina chapa ni khoshelovin atluta a darkar khatvel nuwa chuan alo hara khonbol hena chuan thudik taki soile soilo min han shilte atia khonbol chuan thudik tak ka shil che ani ti ina changa lalpa chuan akai zaweng pani te hena chuan ka fanu te kha annu rual chuan in ti hlum ve emni ti ina zota ma se anni chuan an chang lova an ngoi ringa lalpa chuan enga tinge in tong chwa du lo ti ina zot le a anni chuan olal ro pui dot soi chu lan moi tummi te le phatsan tu te omdan ani awangin mirin omchuan thudik lo an soi theilo lom an tia khonbol in chu thua sha chuan a hmai lo dang zowa a khura a kha a khonga lalpa chuan chungthil chu a kai zaweng tu te thu soya wanga ni ti asia a an hena chuan ka kai zaweng tu te u lan moi tummi te le phatsan tu te chuan do tan soi chin in ti kha engia omzia in ti hlum lo ti na emni thudik soimi anga inin chala chuti ani chuan in tha awangin in tha thu in soinge dot soi mang in ni ta jok akhwale tuite enkol tu min ruat tu ming chalin thudik tak min shil lo chuan thi dan ten om berin ka ti hlumang cheu atia anni chuan ala amingin olal ropui shwai sanga ti hlum tura min ti khan I thu o in thil kan ti a anni la chuan ram hnuai pilril kan thlen ma lo chuan thil omzia an she hau lova khonbol thil ti dan kan han soi chuan inupui chuan min tha chuan a chan le wang she hau lovin diklo takin min ti hlum don ti na ani pathian mingin he khonbol hian ten om takin do ta soya engkim ti thei ma a chuan do ringotin min he kani chu atia keini chuan mo lalro pui thil omdan dik tak chumin han shil te kan ti a te chuan lal fanu te nu chuan thil omdan chumin shila khonbol enkol tu pitarin thucha aken thule chia lo nula tele mitil re te chanchin zong zong chu abula tanga atop thlengin min shil ta vekani anti a chung thua sha chuan lalpa chuan ani le in that ta hlom nge that ta lo ti ina zota akai zaweng tu te chuan olal ro pui inu puirin omzia kan sha chuan sathar kan thata angonga kan zaya heng tui thol pali hi athisen chuan kan ti khata asa chu kan chhuma inu puile afa te chu kan eitira akuta oma piang thatak enkol chin tu kuta chuan kan hlana cheu kan ti a indigna hian a chan hi mang cheu kan ti boka ti chuan ram hnuai pilril laya chuan kan kalsana helam hi kan ron panta ani anti a lalpa in chung thua sha chuan a khonbol lam a hoya kanupui fanau te laka changin nang hian minti sangta ani atia khonbol ero chuan engma a soilova hri chhevei angmain a khur hlok ringota lalpa ina kai zaweng tu te thu soi dik zia a shiata a khonbol ina phatsan dan a shia chuan thingtua tur lakhoma meipui chhep turin thu apea a thu ang chuan an ti a chuta chuan a khonbol chu akut le ke phuar beta meipui laya chuan sairo kheraka blut turin thu apea chuti an han ti chuan ati sakan ral ma in aru te chu akang ral ta a chu mai ba ka khonbol in churam vek turin atia abung ruwa te chu lak saka a me chekol te chu chia hlo ata na shal vek turin atia chumi hnu chuan a kai zaweng tu te hna chuan lalnu le lalfanu te in kalsan na lai chu in la hria ang chu atia anni chuan olal ro pui kan la hre chiange ma se kan kalsan na kha apil ril em maya an chunga enge lo thlengta kan shelowa an thinge an dampo kan she to lo an tia chutiang chu anni lam chanchin chu ania keini nula pathum le kan no chungchang chu hetiang hi ani ve thung nula no pangber chuan an chanchin chu a soizoma nitlak do na khopuya chuan kan luta ke no pangber chuan keini hi lalfanu te kan nia kan nu hi lalnu ani boka chuwangin hetiring ngotin kan om theilowa khwalbuka kan omanga yani mi pa in thuam na in bel ila kan ta na thaberin ka ring katia kan rem titlang veka khwalbuka kan luta pindan fian real deuh pakhat kan luata a kan pathum chuan ni tinin na thokin kan chhuaka kan hlo chhu ang chuan kan khosa a kan zin ha awangin kan mel te chu alo dang lama mi te chuan tlangwal ni tura min ngai veka chutiang chuan kum khat zet kan khosa a ni khat chu mi pakhat hian tlangwal ka ina ilo thok du angem atia ke chuan
kapu ka chung te dang kan ron ve photange katia ani chuan inu hne na changin thuron hanlala kan ina chuan na chu ron thok ngei te atia kalai zon te chu a ena hengte po hi I thian te an niang mo tlangwal atia ke chuan nilove ka unaw pa te an ni hi katia ti chuan kan unaw thum chuan khwalbu ka chuan kan kala kanu hne na chuan he tlangwal hian kan unaw zinga nau pangber hi a chhordu ani anti a kanu chuan a tha lom atimaya chuta zong tlangwal chuan ka kuta min kaya an in lama min shwaya an ina chuan anu le anu pui an lo oma anu pitarin min han mu chuan min ngai na ngala tlangwal chuan anu hne na chuan kan ina na thok tur tlangwal karon shwaya unaw dang pahni ala neya anu ala ombok atia pitar chuan ka fapa van nei nan mangang che alo tia ti chuan ni tlak thlengin an rong ka bola zanria kan ei kham chuan sathleng khat le changtlang lian tak tak tlang thum min pe a chung chu kanu hnen lama ka hona an ma a chuan ka chopa kanu ma a chung thil kan chop chuan kanu chu achapa tuna zong kan chana cheta tun ma kha chuan mi te hnen a eitur kan pe thin ani nga ya tuna chuan mi ten eitur min pe ta thung ani hi atia keipo chuan siam tu na tho hi makti su khai ala chuan hei hi kan chantura arwat ania midang chantur po arwat boka engma hi akum hlun ngai hleinem katia kanu chu ka thlema cho ei du veta a ni tin tlangwal ina chuan rong ka bola tlaya chuan kanu le kalai zon te zanria le tuk chuan ei khop ka hon ze a tlangwal in min pek ang chu kan chung kwa chuan kanin sem zela tlangwal chuan min duat khopa achang phei chuan kalai zon te le keile kanu hak dai thuam no te min pe thin boka kan chung chuan chu tlangwal chu kan ngai na ngang mai atopa chuan kanu chuan kan tlangwal hi zan lama achung te hne na a ho zia hi engia tulna kan ina hian riak sela atuk chhun lai vela anu le a unaw te hne na an eitur hi awa pe mayanga min kom hlim man mai dona lom atia ke chuan kapi kanu ka varon ve phutange katia ma se kanu chuan a phal lawa ka fanu meichia ini hi an she chuak palanga a thalowang alotia ke chuan lalpa chuan kan in thup na hi chu min thup pui zelang chu katia kanu chuan chuti ani ezongin an thu ang chuan omta che atia ti chuan tlangwal nu kianga chuan kamuwa chu tlangwal ina hna ka tho atang chuan ka chakna le ka mel thatne te po chu alo pung le tatial tiala zan khat chu min roi tu nu pitar kianga motor chuan ka kala pitar chuan ka sam ar on chang ang mai atle siaw mai chu amua zinga chuan kalu ka khua dan pa ngain na ka thoka pitar chuan afa patne na chuan vuin chu ros pangpar tharlam tak tak min ron honte atia tlangwal chuan khoyata nimni iti ina zota anu chuan nilove atia tlangwal chuan chuti engatan nge iti ina zota pitar chuan kafapa kan chia hlo hi mi pa nilovin meichia ani karinga zan muthlanin akhum hnoya pangpar chu kada anga zinga alo vai chuan mi pa tina anianga zinga ala tharlam ring chuan meichia tina ani ve thungang atia tlangwal chuan ros pangpar chu avaleya zan mut alo hun chuan kamut na khum hnoya chuan ada a ke chu tui takin kamua zinga kan han tho chuan ros parte chu chuai lovin alo moi zual zok ta hlawa meichia ka ni ti a hre chiang ta a ti chuan tlangwal nu chuan an chia hlo chu nula thiang hlemani ti a hre ta a ma se a thuruk chu a fapa laka a thup tlata kalaka afil ema minza thiama aril ruwa tha a kanu le kalai zon te hnen lama ka kirle po ama ang thovina phala ni khat chu chhun laia tlangwal chu adan pa nga in lo ho a chuti lai chuan ke chuan puan ka lo su a ka korban ka hlima ka samchhol leng chu ka bianga a wai thla a ka mit meng tela sathar ramtla mit meng ang mai ani a chuti hunlai chu ni puilai ani nge a tlangwalin min han mu chuan angai to ana abuai zowa anu hne na chuan kanu kan chia hlo hi tlangwal ni lovin nula ani na dik tak hi min shia chwa sakla min in nei tir ro atia remruat tu remruat ang zelin ke chuan an thu sei chu kalo ngai thavek maya kapuan so zo chu ka thowa min biak dana tang chuan tlangwal le anu chuan meichia ka ni ti an sha chiang ta ti ka shemaya tlai thlengin ka na tho pa ngai chu ka thoka chopo ka chung te hnen lama ka va pe a
chun lama thil om dan le meichhia kani thu an hriat tak dan chu ka soya kanu chuan enge kan ti le ta kang atia ke chuan kanu zan khwa atlai ma le khwalbuk an kal ma hian i chuak fel mayang u khwalbuk kong kharveng tu in khonge kan kal don ti min zo chuan kan fa patna thona hmun lama kan varia kange iti mai don nia atia kanu chuan a tha khopang atia ti chuan kan chuaka kan chua don chuan kong kharveng tu chuan tunang zana khonge in kal don atia keini chuan kan fa patna thona lama arwai an che dona zan in chu kan vatel veanga jing lama kan lo hole mayang kan ti a kong kharveng tu chuan ani tak chu ative maya hlia khu tu chuan min hlia khu zela ram hnuai lama kan kala jing ni chua kan nga ka jing ni alo chua chuan kan vai chuan kan kal le ta trawa chutiang chuan ni sari ngot kan kal ta a ani sari na a chuan khopui pakhat kan va thlenga chuta chuan in pakhata kan chenga chuti chung zong chuan kapa chanchin emo khonbol chanchin emo pokha kan shereng reng lova kapa chu kan ngai hle hloma tirchhia tirin kapa chu zong chuak tur le kan chanchin shila min ron shrai turin kan tira nula chuan athu soilai chu achola lalpa le khonbol chuan athu soi chu makan ti in ngai na man ti ema in chen na le in sui khom le na thlen tu remruat tu chu choi moin omro se antia kairo lalpa chu athova irak lalpa hnena chuan lekha avathona anupui le afanu te chu ahnena an omti thu avashila chu a lekha chu tirchhia tlan chakchi a kentira chumin hu chuan lalpa chuan nula pathum le annu chu alal ina ashwaya antan pindan bik arwa saka an rongbol tu turpo asiam sakboka lekha keng tu tirchhia ero chu cholovin thani chunga tlan ngara irak lal hnen chu avathlenga lalpa omna azo chuan huana omti an shila ani chu chulama chuan akala kunin chebaya buka du sakna te ahlan nu chuan lekha thon chu apeya lalpa chuan la a ahonga an chiar chuan ring takina awa ni khoshelovin leya atluta a mi poimo te chu an lo tlan khoma leya tang chuan an kai thawa darkar khat nu vela chuan lo hara chutia a omna chan chu an zota ani chuan anupui fanau te omdan chu ashila an ladama an shisel na po acha ti thu ashila longbo sai turina ti a anupui le fanute lokwa tu lal ne na pek tur thil pek abwa saya thil lo thleng tur la ashi hau silo ti chuan long chu achhuaka anupui te omna hmun chu a thleng thuaya him takin an thleng ti hriat tirnan lai puyan kapa kairolal chuan engtizia ta nge ti in chanchena ron ngai changa chuti lai chuan long ho tu pa chu longa tang chuan lo chhuaka lalpa chu aron pana lalpa hnena chuan lekha thona pe a thil pek ti ahlana lalpa chuan longa chuang zong zong chu chhuk turina ti a mi khwal thlen na hmuna ni thum chung chol ha dam turina ti a chumi hnu chuan ruai ro pui tak a the saka longa chuang zong zong te chuan tlaipor takin an eya ani lini chuan nula pathum le annu chu longa an chuan tira lalpa chu mangtha in an thla a damreina an du saka atuk jing taka chuan thli a thotha a khwa a thiang boka longa chuan chuangin an chuaka ni hni chung chu him takin an kala ma se ani thumni chhun lai vela chuan thli puina tak mai lo tle a an longpuan zar te chu a chem chhia a an longul te atliaka longpu te chuan kan thingei don ani hi an ti to a long chu tuipuya chuan a invor dora zanlai thlengin a leng kwala longa chuang te chu an room chu a nula tele an nu po an chap vak boka a topa chuan long chuan thliar kar avasua ake taveka chuta chuan nun toy nei tura ruat te chu an thingala damrei tura ruat te ro chu an dam chuaka a thenin thing phelan ko a achenin thingtum an ko a anin chen sang taveka lalpa nu puile afanu te pani chuan thing phel an ko a himna zongin anin vaya ma se anau pangber ero chuan bel ruak akwa sang ve thunga anule alai zon dang te chanchin shehau lovin tuifon chuan ninga chung avora atopa chuan khomwala a invor kaya chuta chuan eile intur tam tak a hmuwa vaukama chuan darkar khatvel zet a chol ha dam te a aril ru te alo thlamwangin a thlabar lutuk are a chumi hnu chuan athova chiao vuta chuan ke inakala khoilam nge apan don po shelovin nimna a hmu ang te a eya chutiang chuan ni khata khorala atuka po chutiang bok chuan a omle a ani thumna chhun la ya chuan
alampan chuan pasal tha alo kala akutin mupuya ron kenga ui sathiamin azui boka chu pasal tha chu chulai vela ni thum chung chu sawa emo ramsa emo ton fu tumin alo wak vel to a ma se engma ala tong lova nula mela mu chuan helai nula chu voina ka ton fu ve chhuna ni don hi atia nula chu apana chibaya buka nula po chuan achibai bu na chu alo chang le ta pasal tha chuan nula chu achanchin azota nula chuan achunga thil thleng chu ashila pasal tha chuan a khongai hle a asakor chunga chuan tirin a ho puita a nula nau pangber chanchin chu soitur tam tak ala oma kanla soi chhun zom le anga nula dang pakhat chu thingphel bo in niria chung zet tuifin ria chunga alenga khopui bang nai tak waw ka ma achuaka ma se zorui ang maina oma athuam hno te chu athler hne nuwa a mel la chu adang zo vek boka khopui thlen ma lo chu akal sham shama in pakhat abang niam tak lungarem hi awamua nula chu ina chona luta pitar pakhat thu chunga la lo kai mek hi awamua chibaya buka ani po chona lo chang le ta kafanu tunge ini a khoya changa local nge ini le ti ina zota nula chuan kani wana changin le ya hian kalotla ani ka chanchin hi min zo su lunga ina in ka thin lunga wairit e mai min khonga ya min mi khwal du chuan kalolu tanga chuti ani lo chuan ka kal zel tange atia pitarin chu thua sha chuan a khongai ta khopa ka fanu lo lut la thuro khai atia nula chu a thu a an pahnih chuan an eitur tho chuanan la an kai dun ta thina pitar chu a hlim hle a ka fanua ka nei mayang atia helal fanu chanchin hi soitur tam tak ala oma atul dana zerin kan la soile ang nula upa ber ve thung chu thingphel kwa in niruk chung zet tuifin riata aleng vela ani sari ni chuan khopuya tanga mel rukahla huana awak chuaka huana chona luta theita chu a eya me pathuam no a chhar chu a in bela akal zela khopuya chona luta dorpuya te chuan akal vela dor pakhat changsiam tu omna hi awathlenga chu changsiam tu chuan changalo urmeka changsiam tu in tlerol mel thatak me pathuam in bela mu chuan nula hnena chuan tlangwal ka chhia hloai itang du angem atia ani chuan du e kapu ti ina changa a eitur tel lovin hlotlem te a hlotlir ta a chu khopuya chuan chu tiang chang kunafa siamna mun chu mun som panga vela a oma nula chu changsiam tu hnena chuan ni som zet a oma azin ha na te alo re a hlau thon na te alo kyan hnu chuan a mel po alo thata sot sota thabial zan ang maya du om ania ma se meichia aniang ti tu man an ring lova tun ma zong chuan changsiam tu chuan changphut buk chan ve hini khata asiam zo zia thina ma se chu tlerol mel tha alo tho tak nu chuan buk khat mun lia thena mun thum asiam zo ta zia maya mi te chuan he tlangwal mel tha omna dora lo hi chuan hetiang chang hi ka eidu to lo an ti ta furmaya lalfanu upa ber chanchen chu chu tiang chu ania soitur dang chu nakin lama kan la soile ang nula te no ve thung kha chu longa chiat khan thing tuma ko a long ho to pa a ho te pathum ne na long lenga chuang nen anin tonga long ho to pa chuan long lenga chuan a hruai luta ni thum chung anin kar hnuwa thiar kar lian pui anwa muwa atlang chip te la chu van boruwa ka atolu maya chulam chu an panzela an van nai chuan waw kamrem changa an pakaya an longleng chu an kalsana chumini ni leng chuan ke in an kala atuka po an kal le boka atuk le a po chu tiang chuan an kal ta a ni khat chu vaivut alo khumup mupa an lamaron pana an ni po chuan an pan ve zela vaivut khu alo re chuan annoya chon sipai rual ngun nam ken ke suaw mai an lo oma an sakor tela chu indona sakor ania an per tek hloma sakor chunga chuan mu pui fu khom ni om fashanin sipai rual an ther fuk maya indona puan zar le chin chiana puan a inzar phe hlupa sipai rual zinga chuan lalpa alo tela lalpa in long ho tu pa le long sipai le meichia a mu chuan an lama asakora pot hera engtiti achutia omnge an ni azota anni chuan an long chhiat thu te chu an lo shila chung sipai rual te chu iraklal nula pathum te pa ho te an lo nia longa tir chhuwa rual khan
angai thalo chuan chung sipai te chu atir chuak alo nia aram chunga milian hole a sipai te nen tuipui kama chanchin ngai changin an lo thok chuak alo nia bese lo tak mayin lalnu nen chuan an in tong tanul mayani longho tupa chuan lalpa mela mu chuan apana asakor ke nga chana ake nga chu afopa lalpa chuan longho tupa chu a shengala thil omdana zota longho tupa chuan an chunga thil lo thleng zong zong chu ashila lalpa chuan sipai te chu an sakora tanga chuk tur le pon in kai turin ashila lalpa chu buk te chunga athu a lalnu chu ron shwai turin thu apea an ron shwai chuan an mitle an mit a in tonga in ngai takin chibai anin buka lalpa chuan afa te chanchina zota lalnu chuan an chanchina shiat lo thu le an thi le an dampo a shiat lo thu ashila lalpa chu nasa takina tapa chumi zo chuan a khopui lama hole tur thu apeta a chol lovanili chung an kalnu chuan a khopui an thlenga englai po in lalpa chuan lalfanu te pathum chu angai tu aringa tuya an tlange andam kho chuak ti tal shi thei ila o ti in angai tu aringa ama ina tongmol mola a ei thei heklova a in thei bok heklova chutianga lalpa chu a umlai chuan nula naupang ber kha chu pasal tha khan asakora a chuan tira a khopui an thlen ma lo chuan an kalta zela chu pasal tha chu lalfa pa ania lalpa chu a hmaloka athia alalram chumi pakhatin lak saka chupa chu anun ron ema wangin lalfa pa chu ram chuakin athang bo reng reng thina remruat tu thu angzelin aram chuak le lalfanu chu anin tongfu a sakora an chuang duna anu hnena lalfanu chu a thlen puimeu chuan angai zong hle to a theito pina du saka lalfanu po chuan angai zong ve boka an hnena nula chu thakhat zet a om hnu chuan a hmel te chu alo thale zuala a pian te alo nalin a chet zia te alo zeile zuala tlangwal chuan a hmangai deuh dewa nula po chuan a hmangai ve boka anu le alai zon te po chu a thei ngil zo ta hiala an hnena chu nula a om ve atang chuan pasal thawan neina chu a in her chuaka khwale tuiten an ngaina a mi te chu anin mukhoma kan lal thita fapa lo hi chu lala kan pom tur ani lo tuna ro rel tu hian hausakna anei heklova lalni theina tur po anei heklo antia chungthil zong zong chu lalfanu lo om tharin van neina aron thlen vekani khopuya omte zong zong in chu tiang ngai dan chu an neya wangin atuka chuan an ro rel tu chu paithak zai an rel ta a tuntumatan chuan khamichina khan kan du tok le photanga episode le a lalfanu pathum tele annu thon thu hi kron chiar chhunzum le don nia